Pasaltha Hrangpuia Bung-9 Ziaktu Zote Chhiartu C Lalngaihzuali Khobel var rwal te chu an kholam panin an hole ta a chingchi pasaltha te chu an chunga kutlak tu ni ma se an lal rivunga thiam lo hmusak ani zia an chiang em a an lal rivunga chu an hongoi ngoi mai ani an kalyam hnu chuan pasaltha ro thanga chuan ho u keini po ikalang u kallama kan riana khan ria lu kan tum don nia rei kal ani to don lova atu ka kot chwa khwa nga tlai warangai don thawa ati chara aban veilam chem hliam na le silai ka na chu anatur ngat mai le ngala ma se na ti om hmel reng chu apulawa an mi tha te chi vun an hle chu an aka an mi man pahni te le silai an man te nen chuan kalzai an rel ve ta ngala kallama an ria na chun thlenga an kalsan ang khan alola oma ria buk tur te chu samlam deuh tak hian an sual ngal zunga zan khat chin jok na tur chu an uluk lem lo boka an zar zo thwaya thingtua tur an fom zunga an pasal tharo thanga chu a in hliam bok nen chet ve reng an phal lawa an ol hne tlang viau reng ani anaute ho chezia chu chik tak hian alo thira alom ru viau maya an ral muanga leidawan nei lo bok nen ral an do khatin an hma chon khata chuti chungpo in an naude zamhmel reng kha a hmulawa alom ru tak zetani zanria tur an bol zui soka film khur taka chet angai to lo bok nen pasal tharo thanga chuan chongpuia le achante khara lian phunga te chu zanria chu me zong turin tir chhuaka anni ho chu phur takin an chhuak ngala Hrangpuia po apa thu cha chu sherengin khwa chu achwa san lawa inlam na tul ang chu thokin khwa chu a thli thlai ru ve renga apa te chu ngai twa ve reng boka anu in ronga bol mol lai chuan kanu kapa te hi engtika ngen lo thlenang ti ina zota darpui la in alo ngai twa ve lai tak ani bok nen taite naktuk lama chuan an lo thleng ve to mayang ipa chui ngai twa devem ni ti ina zot le ngala Hrangpuia chuan kanu ngai twa ve thawe raldo tura chuak an mi si a ti ina changa darpui chuan taite ani ngut mai dam takin an lo hole emang ti in a chome vil chu a chok chhun zom raka pasal tharo thanga pa pusoi thanga chuan taite ipa chui ngai deuh to emni itlang walanga nangpo rammu in ila chuak ve anga kan langai to ave viau don che asin pasal thate chuan in po hi an lualum man meu hleinem kan ral muanga leido kan nei lo reita a enge kan an zel don ni ati zui chara apu chuan ral nin an indo chanchin te lungmuang lo taka anun an man thin dan te pasal thahlut na te le ral ril dan a hriat ang te chu a hil mola darpuin zanria a bol min hnu chuan zanria chu an kil tlang ta a chongpuia te thian ho chuak ta chuan luihnar lam chu an zo chawa kora tangin mual dung phar thadeu a chuan an perkaya an in sem dara chongpuia chuan a hma loka changel hmun lo om lam chu film khur takin a pana a thlen hma chuan thil han ri deuh sok hi a hria a thom dim tak chuan a ve phei ta a anai zela sangal hian changel kung hi lo khe tur maya chongpuia chuan a ve hnai le dewa sangal la chuan a changel khe ringot chu a boi puya ve tu an umti reng a sheder si lo chongpuia chuan a silai chuan a tin wanga a puak zui ta dur mai le chu sangal chu angek thota lam khat vel hi a zuang zoka changel hung hi su zui dota a let zui ta twala ake aleng zui ara chongpuia chu alom kher mai sangal hi voi ni chu alo kap ve to a ma se a changlo ve a aka chak em mai aka phluta chu sangal lampan chuan atan phei buana alo thi felman der to a arin ai tak chuan a lian le ngala a ngote chu alor van to a asilai hlo chu so le mola a sangal ka chu akele lamina rapa sangal hladau chu a chamzui ta wanga a chamzo chuan van lam hoin asilai chu han ka puak le dura a thian ten silai voi ni arik ta ka chuan e khai kan thian a hian
Saliana ka pania nge ifin vat te ang an ti a chongpuia lampan chuan an kal zui ta a silai ri chu an bu ka changpon an lo sheve a Pasaltha Hrangpuia anaw te mi panga lai chuan silai rik na lam chu an pan ve boka chongpuia chuan a sangal ka chu a han te a asum ruk le zung hni zet chu alo ni a a thianten an ron po hnu chuan sangal chu an han bel chiang vela lian an ti ve kher mai chongpuia chu an lompui thu an shil zui mol mola ni a hniam to nen sangal chu buk lampanin an hnuk thlata wata thuyan hnu thlak ma chuan koratang chuan an ron kuk rai raya an ni ho chuan an lo chhon wata Pasaltha Hrangpuia anaw te an lo lan chuan sangal zon na tur ruwa changtha lian thathel thol chu an sata sangal chu a ke an phuar kopa an zon ta a bu kan thlen chuan Pasaltha ro thanga chuan e khai zanre atan sangal sa mo min hluidon awahan lom ve o kha tu ka ber nge alian thaviaw le ngal rul ani nge kha a ngal rual hi an kol bi ka Pasaltha tam tak hliam tu le tlom tu an ni thina sin alo ti wata lian phunga chuan u ro thang chongpuia ka ni e alo ti wata ro thanga chuan e khai Pasaltha zara zanria me tur sangal sa kan nei ta chu ani a tumburin ai chuan chulak pu ana dewang chongpui kalompui lutuk che ati a chongpuia chuan u ro thang kalome kawan nei wang liaw liawani ti ina changa sangal chu an chanjui ngal sanga an ei tok tur chu an chhum ngala an chanjo meu chuan khwa athim der to a an ei tur bak chu an rep tha a zanri an ei khama an mi man te veng tur an in ruata zan chu an mutlang ta hloma lalri vunga chuan mumang hi alo neya amanga chuan a Pasaltha sheulian ali a ho te chuan an lo bial tuaw maya a Pasaltha ho chu thinrim mit meng sen room hian alo an khum chiama Pasaltha emo in ni ka ti a kalo chuang ve em chewa meichhia bak in ni lo hi pon fen feng vek ro u ti in an chetin reng chu alo bora Pasaltha sheulian a chuan lalpa i an chedong turin lu hi kan hlo love nang lal du am le ver ther wang hian pialral kan loidon zuknia le nangpo in kan hnungi ron zui ve ang pialrala chuan kan rongi bol ve thungang ti in lalri vunga chu adom beta alu chi pachang chuan alu vun chu pothik ta wak maya lalri vunga na tilutuk chu a cheta vona alo che chuak ani te che kang chu chulai ria khote chu a cheri chuan a aw har veka aveng tu pani te chuan an chel bet rana an soi nok boka lalri vunga chu har zoka amu mangmai ani ti a sha chuan a thohwaya mi pani hian an lo chel ran boka ralveng pakhat chuan engti ziange ni ngai khati te chiama thlabara irak chiam ni alo ti bung huta lalri vunga chuan chan mai ngai na po a shelo soi chwa chi la ani der si lo mangchia kamanga lom le ti chawina changa mase amu mangchuan a omati nuam hau lo a khuru dera ralveng te chuan an kalkyan san le ta a amu mangchu arap thla khati in a khuru zoya muhi le ngam to lovin a thutlai war ta zaka kola eng ruai to ti a chuan anin kai tho sanga tuk chuan an buat sai zunga sangal sarep chum nen puar takin an eya khwa ala lo boka ti in an chol ha dam le te a ni po awan lai zol dor to ti a chuan anin siam sanga an khwa lu tur chuan an kal le tangala Pasaltha ro thanga chu a hliamina tur la viaw maya na nei mel reng chu apu hau lo thung midang te fui phur tu le boy pui tu bera atang zela masi anaw te chuan engma ti an phal lo an ol ngal zung zela aril ru chuan rala kan do ngai ani zenglawa heti taka in huai sin le in tlom ngai mai hi karing lo hialani atiril ruwa an khwa chuan Pasaltha huai sen tlom ngai po anga viaw doni na shia a alom roveng mai ani chingchip lal in chunga chuan lal le upa ho te chu an thu bial laya an Pasaltha te rammu chu an ngai tu roviaw mai an soi khom lai laya lalpa chuan kan Pasaltha rammu te hi nizan lam kha chuan an thom kan shat ka be sei dewani a ma se tun thlengin an thom ala re ani si a
vo in lamte hian an la ron lan lo chuan ngai ventura kan intir le chu angai nge yang ati char chara upamin khara chuan lalpa an lo la thlen lo cheu chuan arang lama kan intir chu angai ani pasal tha ro thanga le ringaya howakal an ni a eng em an ti chu ka ring lo lungmuang takin omro khai vo in lama chuan an ron thlen ka be seviau mai ka ti a han ti a lallian khopa chuan alu bu ngau ngawa vaibel chu apak khuzui tal tala tlanga ni a her liam to a pasal tha ro thanga le anaw te chuan an khokot chhuah chu an thlenga an thlan sa te an thudai te a pasal tha ro thanga chuan e khai kan ha dam tlang to ang chumo nang ringai bo hla han sam to khai ati a ringai chu in thlashung ru takhian kan pasal tha ini ti chuan kan champawan yang chu ti in asilai chu wan lam hoin atin tawang wanga bo hla chu a cham zui ta ngala ke chu e ka sen te tan sa le doral ka pian puye kadove rim nampa e tlang cheme ai kim miti ulo a hanti wanga acham zo rwal chuan asilai chu van lam hoina met puak dura midang chuan silai ri indot zatin tlang an ron thlir zui ve ngala ari khian an ri zui lui mayani khochung lam mi puiten bo hla cham ri le silai lon ul thom an han chia chu an pasal tharam mu te hlo tling takin an lo ho ti an hailo an ril rulwa tu le an ngai ven ber mai ani miau si a khochung lama omwal rwal ten silai nan lo chhon zui ve ul mai boka chu zan chu are lo mai ba ka an vahlim tlang si em zolbuk wal rwal te la in zolbuk ka silai ka in them thiam pa in an thian te chu an chhon ul renga pasal tharam mu te chuan daya khwa an ngak tlai wara ko le eng tran ti chuan bo hla cham nen silai lon ulin khwa chu an panta a mi puite chu khodai lampanin an pasal thati lo muak tur chuan an tlan liam zungzunga lal le upa te ti lai chu top chatin chu kan pasal thati bo hla cham le tlang ri ani to e khwa an lo lut don ta ti in lal le ka pui sang lama chuan an tlan chuang ngal wata lalpa le upa te chu khodai lampanin an chuak ve ngala mi pui hlim au thom le an pasal tha te ram mu hlotling takin an lo ho ti sha taka ko chwa lama silai puak ul le kho chung lama omwal rwal ten silaya an lo chhon zui ul thom an han chia chu an hlimna inwana tong hial ome chung aya silai puak rimoi le hlim om chu an ta na om kher lawang Hrangpuia chuan ko chwa lam chu tlan hlirina pan wanga awa thlen rual chuan apa ro thanga chuan alo muthwaya taite iwalo thleng rang ve inu enge an alo tiwata Hrangpuia chuan kapa kha in hliam ani mo kanu chu tha e kapi le pu te po ti in hlim takina pa chu pan hnai ngala pasal tha ro thanga chuan hlim tak hian taite hei apem hlek chawani so e ti tui tok lekani e ti in afapa chu akwa a aril ru chuan o fapa muak tu kanei ta chu ani a kahnen in ron thleng lawang ti hi kawan hlau em ati ruwong maya Hrangpuia chuan kapa ihliam hi anat mel raw mai kha avung central le ngala in thlen wata en kolangai ani hi ti in apa silai le ipte pui chu alak saka apa milu a pani chu a han khai chuak nola e hiaw kapa ma chuan inding changhau lawang ti in apa chu chuang ti sha takhiana ena pasal tha ro thanga chuan taite mai china kawan nei wang chawani milu ron hon kani kha akthale watro alo ti thwaya Hrangpuia chuan nui sukin apa milu hon chu ak thata ngala silaya puak ul boka khochung lamin an lo chhon bok chu hun tluka hlim om chu awang viawang le nun chan om hau lovin an ho a hliamna in zon ho hial ngai an om der si lo khomora chuan a khono tin an lo hmuaka pasal tharam mu a chuak te chu nula le nu thloi nu te chenin arke ziak le chimalte an nei hludang dang te nen an lo bana fenthirin nula te chuan an chhol hal dom nan zufang thlum tui tak chu an lo tul boka walrual te chu an hlimin an ha te chu dam songa darpui po chuan hlim takin pasal tha ro thanga chu arke ziak alo bana zufang bil tui tak alo tul boka
hmu fo le a chen pui dar pui bula chuan Pasaltha ro thanga sa le ral ma azam ngai lo chu mini zet chuan azam chelo chawani dar pui mel thatak mai mitmeng moi tak mai le anui mel moi takin a han nui se ya du sak taka zufang han tulte chu a hak bar mai reng ani lal le a upa te po an hlim lo bik hau lo an Pasaltha te chu hlim takin an lo hmuaka ma se lal pa lian khupa chuan khobel lal rivunga le kaplinga chau an man ho chu hrethiam lo tak hian Pasaltha ro thanga hne na chuan hei an ni pahnih chau hi emni in ron man ho alo ti vata Pasaltha ro thanga chuan lalpa adam chuan ni luvun po kan lo ho nuwa le kan thukim chang chu lal in kan thlen huna kala shil don chenia atimaya lal lian khupa chu abu ngata kha in hliam le ngalani mo lal in lam chu ipan ngalang u ati zui zata lal in lampan chuan apuya noin an chhotangwa ngwa Pasaltha te chuan an milulak le luvun an hon te chu puma an da lal in an thlenga rivunga le kablinga chu an kutnung kherin lal tuala chuan an chingchit tir rana lalpa chu a upa te nen leika puisa nga an ding khom thapa engemo an soizo nu chuan tlang aw chu ring leng long tak hian ron aw chhuaka kan lalpa thupek angin Pasaltha ro thanga kha leika puisa nga hian ron ding chhuak sela an ralwa bedan kim chang min han shil te se atie a han tilau lava mi pui chu an re ngal duka Pasaltha ro thanga chu lal leika puisa nga chuan alon chho ngal wata leika pui mora chuan ading tawang maya lalpa chuan ka Pasaltha hian an ral bedan min shil don ani mi pui ten in sha chak nge ka ringa bengching lovin kan ngai thlatlang don nia ti in Pasaltha ro thanga chu a han mil zawa ro thanga chuan alu buk ngat pa in an ram mut dan bok an la ka changa khwa an lak le dan te an khowal rwal te an duai lo zia le an huai sen dan te soin alom thu chu a soi zui ngala a soi zo chuan mi puite chuan kutan beng zui hlua ro thanga chuan lalpa chu akal hnaya lalpa khobel wal rwal te chu kan ron man vek theialom ma se atam zo kin nun na an chan to a ruang seng hoi na ringot po anta na hau taklu tukani chu mai ba ka sa le ral ma a nu nau ten veng him tu thamwan tu an mamo ve ngei dona ke ni tan kar a hlabok nen kan mui reng theilo hun po ala thleng thei ani an upamin tlang chhuwa ka min ngen na le ngai dam dil na chuan inlal benga thlenganga inlal chuan min hrethiam em ang ti in min cha boka chu wangin lal rivunga le kaplinga chau hi kan lo hrai hota ani I Pasaltha te le walrwal te huai sen zia le ral shat zia ka hmu a ral voi tam do to ang mayan ni an tlom ngai na ka hmu boka ke engma ani lo hi kalomin Pasaltha nei tam khwa ini ngei po ka be se a han ti dap dapa lalpa chuan a Pasaltha thu soi chu pom ti sha tak hian alu bu ngawa ka Pasaltha kalom tak zete putlang chhuwa ka chu aladam mo ani mevin ngai dam min til chuan katan nar a harviau ta ve ang ole ka Pasaltha I hlotlin na kalome wa hotala bolpu kalauti rang iban hliam kha ngai tha chian love ti inanui vurvura ro thanga chu achuk wata Hrangpuia chuan apa chungai sang ti sha takhian alo kai ngal chata anin lampanin anin zui ho ta ngala Pasaltha ro thanga te an ho nu chuan lalpa chuan rivunga churum takhian amel tur khui maya Pasaltha ringa ya hne na chuan rivunga le kablinga kha ripa wa khung ula veng halang cheu naktu ka an chung tho chu kan relang ati bung hota rivunga le kablinga chu ripa khung turin an hruai ta ngala lalpa chuan ka khwa le tuite u leido nei lovin hun kha le chen thamwang takin kan lo om to a kalom na em chu kan Pasaltha ro thanga chuan kan tlangwal te ral la ma chon ngai lo atam zo kan ni a ma se ral sha tak ang main an hwai sena an tlom ngai na ka hmu bokani athamwan thla ka kalom tak zetani lalpa ikhwa hi Pasaltha nga khwa ani chauzel ka be se ani ti asoya ka Pasaltha te le ka tlangwal te hwai sen na zara khobel chu ka chhia khwa ni se ka ti wang ni lavin ka chhia khwa alo ni ta reng maya raldo thei reng kan ni ti hria in huai sen na le tlom ngai na te
chomnung zel ula inchunga kalom thu soinan voina kasial pachal atlunge yang kan mitang te chunga ro relani anga ka pasal thate milu hon ka aisak bok don ani a hanti mai chu mipui te chu an ringa lui luya an ho ho hlwa hlua kutchang tumrai rai tok la an bolo lalpa chuan ole ka pasal thate rammu ho ho kha wachol ha dang ula chonulama lalmuala ralu lam turin inron kal le donya khonga kho wal rwal te le pa ho fatu sela atia rammu wal rwal te chu mani in lam panin an ho ta sang sanga ro thanga chu bolpu in aban hliam te in kol saka silai ka na hmuam ma chu alo pun man reng maya chemsa na hnu ma po alo pun boka bolpu chuan I indim viawa ngai don ani hi hei I hliam hi apun tlat maya che tampui lovin om ha dampuyang che ti in athiam ang angina en kola damdoite a hnoi hnu chuan uluk takina tuama a hosan vele ta a Hrangpuia chu apa bula atap chota apa chu aram muddan chanchin te azota ro thanga chuan a shil zel boka khobel pasal tha sheulian anen an in beidan te ashila ngai nomati in apa te in beilai chu a hmuchak zek zek mai ani ro thanga chuan taite hei zolbuk ikai ve trep to ati in zolbuk nong changmoi te le omdan moi te chu ashila darpuin tuk chhuana pe hnu chuan an ei zui ta a tuk chuan an ei kham chuan chhuata ro thanga chu thuthuang duaya a chaw ve ti po a hailo aban na po chuan a omati nuam lo hle mai boka om ha dam de uzoka lal in lampan chu aril ruka reipo thulovin chhuata chuan muzal ar ara lal in le lal muala chuan nula tlangwal nu le pa naupang te chu an zi hut huta Hrangpuia po ati tur chu asia in fatu te chu puizung zunga ni in vanlai zola pela mishang ralu lam tur ho chuan an puan chaber chu kortong ha kinan ha a paitung tongkola le pailungda khomna ipte te takte le fungki an aka chondol an tonwa a arkeziak an lo ban zong zong kha anin bel le veka tuirwal an tona zong chal le te chuan an khim tela mishang te mual lam ruala lam ve tur nula an thlan chwa te chuan tuirwal an tona arkeziak an khima pondum an archem paya an lam vele a soithlek turin tuirwal pakhat theuh an kengbok lalmuala chuan an chhuak khom tangwa ngoa mipui te chuan an pasal thati le nula te chu moi an ti em ema mundang hoilek lovin an thlir vung vung mai ani lalyan khupa po ain thuam na chu ro pui nge mai mishang walte thuam anga ain thuam ba ka vapwal chang aton wa boka milulam tur a pasal thati le nula te anin pe hnu chuan lalpa chuan ma ashwaya muala milu an da khom chu an kalhwala lam ma shwai tu lalyan khupa chuan artui chum minsa a kha achan ve eya achan ve dang chu akut ve lamina met soma milu da khom na chuan akut ve lam kherin azuk phula a phulpa chuan hei malcho ka ve lamin ka pe che lam thang irapanga lam chak karap zelang imei thal choi kha zop sela kamei thal choi ithin le lunga tlaro se atia lalpa chuan bo hla an chamzui wanga silai voi thum an kapuak ngal dur dura chumi rual chuan dar bule tumphitin ral holna indale ral sial holna indale ti in an han tumzui vut maya mishang wal rual ho khan thatho takle zoinhal si in milu chu an han kalhwal le a leidoral thuam ang kan do thlangpui thlunglu kan lame an han ti ngala darbu an tumri vuta tumphitin anti phone khur le ta hleu maya an war tula an rizui ta bunga nu naw te le tar thlangin ro pui ti tak le mit khap lek lovin an thlir thap mayani alaya milu an da kha an diriam zui chiama mualaya chuan zu thum tak an hunga lalpa lian khupa chuan pasal tha ro thangan in masaber ro se atia a hmel reng an muzo ta hau lo lalpa chu aril ro nuam lo ru hle maya ama chuan zu chu ina mishang ho chuan an in chok ta zela
milu an lam zo chuan lallian khupa chuan Pasaltha ro thanga chu angai to hle maya ngai venturin tlang au chu atir liam ta a fatu ho chuan lalmual zol zawlaya chuan chohlui an pha puta bu changrum le sial sa chu an chung khu vut vuta sachum rim le bu hmui rim chuan kiltin afan chuaka an ril chama zualin ruaikil bial lai chu chakin an chila put zai zai to mayani fatu te chuan hluyakil theita an hanti a naupang ril cham sial sachum rimin a ko ril cham to te chu ruaikil turin an tlan khungal rum ruma ril cham vea vetilo chuan Chhiartu bulakil velo hlawin chohlui bula chuan anin tlan thel sang sanga wal upa te chuan naupang kha kilvat ro u kha inpal khunia an hanti a chu vele chuan Chhiartu bulakil na changlo te po chuan thu oi takin arem rema chuan an kil zui ve ngal zat mayani tlang au pa chuan in omem lalin mintire pona tang chuan hantilang langa darpui chuan kan ome lo lu to khai alo ti wata Pasaltha ro thanga chu darpuin tui votin apangsa alo de phau hawa tlang au pa chuan khai pi darpui kha engti ziange ni ngai ati lut chula darpui chuan o nange ni mo putu avel lo thuto hei a in hliam na wange ni apangsa hi dai thei hlek lo maya tui votin ka hande pani hi lalpa chuan engthilange mu du le alo ti wata tlang au pa chuan avazia lo ve o Pasaltha ngania a thaveli wat mayang engni love a mela mu tak lova chuan a chin she turin min ron tirani engpo ni selal hne na thu ka wathlen le watange ti in biak zui man lo lek chuan a chuak zui le ta ngala bungkwana atop le ta thingzai khol ribeng cheng alo om le china in sha thiama kan ti mai nyang chu